Awle, kan story chhiar pawh kal chho ve bek bekin bungrukna lai kan lo thleng chho ve thei ta reng mai a. Ngaithlatute in mi duhsakna avangin heng hun hi kan thleng chho thei a ni tih kan hria a. Min ngaihthlak saktute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi nawn leh tak meuh meuh a ni. Ka chahna mittui bungrukna ziaktu Mawitea, chhiartu Zotea Kawlni, Sangjakua 84 December ni 13 kum tawp ni hnuhnung ber kan lo thleng leh a. Zingah chuan chhang kan deng a, tukthuan ei khamah chuan tuikhur lamah insu turin pari nen chuan kan liam leh a. Midang insu an lo awm vak lo va, midang insu tur an lo kal tam hma chuhin kan insu thuai thuai a. Chawhma lam chu insuk leh khawih tur awm ang ang te kan khawih zawh a. Chawhnu a her titiah chuan ka nuin, Iniruatin ka kawng a nuam lo deuh a, Mami khan chhang min lo denpui lawk se la ti a, i han chho dawn em niang? a tih chuan, Ka han chho anga ni mai lawm, in lam tih tur ka ti fel zo tawh lawm, tia insiam zui nghalin ka pi te in lam chu ka pan chho va. Sangpui te in ka thlen chhoh chuan Thansanga leh Lianmawia, Muanpuia te chuan Sangpui chhang an lo den pui a. Khawnge, i pi te in lamah i kal dawn em ni? min lo ti var a. Aw, in den ang kha ka ni ka han den pui ve lawk nge? ka tih chuan Muanpuia chuan ka banah min lo manin Sangpui te chhang hi thun khat emaw chauh a awm tawh a, min den zawh pui la, i pi te chhang chu kan han deng leh dawn nia, tia min lo chelh tak tlatah chuan Tang buai duh lovin ka den pui ta a. Rei vak lo kan den chuan kan zo chu a ni ta der mai a. Ka pi te inah chuan kan phei a, in inhnaih te kawt zawl pawh in ṭawm pha ti tih an ni a. Ka ni pawh chu chhang deng tur chuan a lo inrua hman ve mek a. A deng dawn chiah tihah chuan a suk vawn lai chu an lak sak a, an deng zui ta nghal mai a. A deng tu lam an tha bawk a, rei lo te ah kan deng zo ta mai reng a. Inchhungah chuan ka pi chuan, Lo lut rawh u, hei kawl bahra leh thingpui thei lo in teh u. Mambawi, i thiante chu rawn luhpui rawh, a ti chul a. Ka ni pawh chuan, A va tih zia tak, ka huphurh teh reng nen min den zawh sak vek a, ka lawm lutuk, tiin lawmthu a lo sawi chul bawk a. Sangpui te in lamah kan phei a. Sangpui, ka haw thla ange, ka tih chuan Muanpuia te chuan, Thlai ngai em? nui chung hian an ti a. Chhun engah te chuan ngai bik nang, bakah chhun enga khawlaia kal ho chu ka duh lo, tiin Sangpui te in chu ka chhuahsan nghal a. Kal pah chuan keini ho hi kan lai tawk ang reng, inti nula viau dawn ila kan la hun chiah bawk si lo va. Naupang chhe rilru leh khawsa rual kan ni tawh bawk si lo nen, zirlai chu ni lo ila inleng nei ve tan awm chu kan ni tho mai tih te ka ngaihtuah a. Lianmawi te ho pawh chutiang bawkin intih tlangval viau la ngam chiah si lo, nula rim em tur chu an la ni bik chiah si lo va, kan lai tawk hlawm hle niin ka inhria a. Kan in pawh chu ka thleng thla chu a ni leh der a. Zanri eikham chuan Lianmawi chuan, Ka nu, pocket money min lo pe ve teh. Zanin chu kum hlui kan thlah dawn a, ar kan kang dawn a, tel thawh ka ngai a, ka thianten ar an thawh dawn a, tia ka nu ka dil chuan ka nu chuan inkhawm lo te khan in awm mai mai ange tih pah chuan cheng 15 chu min rawn pe a. Ka pa chuan, Mambawih kha, Belte ka sangha dah kha Tluangmami te pe thla rawh aw, a tih chuan Bela sangha dah chu ka va en a. Bela ken vu vu te chu a, ka nu hnah khan han fun teh, ka tih chuan ka naute chuan, Au mawi, apa in umami ei lo a hlau teh mai a nia, man lai laiin a sawi tawh, an lo ti ve a. Ka nu chuan, A va buai thlak, zanin chu i rawn rut thut mai dawn em mawni le? Sangha fun chung chuan a rawn ti fiam thu zui a. Fun mai mai teh, ka tih lai chuan Kothara chuan, Mai mai a, kei aia nupui neih hmasak te i lo tum mai mai ange, a rawn tih fiam thu zui bawk takah chuan ka naute chuan, Kothar, nang te chu ngaihzawng pawh i neih hauh loh kha, Aumawia te chu kan khua nula hmel tha ber a ngaihzawng a nia, an la ti zui zel a. Ka nui tet tet a, ka pa chuan, Bi e zawh hmain tumah nupui neih loh tur, a lo ti deuh chuar chuar a. Ka chhuak zui ta nghal a. Zahzel thil ken tur a awm bawk nen midang pawh sawm buai ta lem lo chuan Tluangmami te in chu ka pan zui ta nghal a. Inkhawm tura ka insiam lai tak chuan kawngka kik thawm lo awmin ka nu chuan a lo chhawn a. Lianmawi chu amah a lo lutin, E lo leng rawh, meilumah hian lo thu rawh, lo tih pah chuan, Kha, eng fun ngei ken a? a lo tih chuan Lianmawi chuan, Hei ka pa ten vawiinah dil sangha an zuk man a, Tluangmami te pe thla rawh min tia, ka rawn pe che u, a tih chuan ka nu hmaah chuan a dah a. Sangha fun phelh pah chuan ka nu chuan lawmthu sawi nghal bawrh bawrh a. Ka pa nen sangha an han hmu chu an lawm ve hle mai a. Ka pa pawh chuan, E khai, a va tui dawn ve, chawhtawlh ah dah ro khai, a ti zui nghal a. Ka nu chuan chawhtawlh lak pah chuan, Tiang te mi rawn pek, kan lawm bawk si a, in hralh zawk lo va, man te pawh a man awm tehlul nen, mahse kan lawm bawk si, an ti ve leh luam a. Ka naute Tlante leh Tluangte chu chhuak tawhin Rema erawh chu la chhuak lo a. Rema inthiar zo lo lut chuan, E, U Mami, sangha min lo pe law, a va lian hlawm ve, ka ei chak tawh lutuk, tiin sangha chu a khawih let vel a. Mahse, Au Mami tih lo chu kan mit a ui hlit mai ang a, ka chhuah phei lai tak chuan a lo ti a. Rema chu i mawl lutuk tih pah chuan kan beng deuh zawt zawt a. Ka nu leh pa te pawh chu an lo nui ve hawk hawk a. Lianmawi bulah chuan, I pa chu a va phakar ve, mahniah khan kan man dawnah ka rawn sawm ang che min ti sia, vawiin an lo zu man leh ni maw? Ka tih chuan ka nu chuan, Aw, hei i kal hah ngai lovin an rawn pe che lawm, a lo ti a. Ka pa pawh chuan, A ta mai mai thin che hian aw, tih pah chuan an nui hawk hawk a. Parite kan la nghak bawk nen meilumah kan thu a, ka nu chuan, Mi hmuhah leh mi hriatah te khan mawi lo deuh ten in awm ang e, fimkhur taka nun tur a nia, tiin min fuih a. Ka pa chuan, E, tlangval lai te chuan min daltu apiang hi sut pawp pawp mai tur, a pawi reng reng lo, nula te hi han kuah zen ila, fuh a mual mual hi a awm thin a nia, a lo ti fiam thung a. Ka nu chuan, I mawl e mai, khawkhat tlangval lak ber ang zia zang a, A tih lai tak chuan Pari chu Muanpuia nen an lo lut a. Ka lo u hmiang tih pah chuan ka tho va, Sawl batin hlabu ka keng a, inkhawm tur chuan kan kal ta a. Lianmawi leh Muanpuia bulah chuan, Inkhawm banah Pi Veli te in bulah min lo nghak ang cheu aw, tiin biakin lam chu kan pan chho tlang ta nghal a. Kan inkhawm chu kan bang har ang reng hle a, kan banah chuan Sangpui te nen chuan kan kal thla a. Lengkhawm tura Hmingi te ina innghah kan ti avang chuan, Pari nen chuan kan haw thla a, Pi Veli te in bulah chuan Lianmawia, Muanpuia leh Chullova te chuan lo awm a. Kan in lam pan chuan kan chhuk thla nghal a, Muanpuia leh Chullova chuan Pari insiam an zu nghak a, an lo chhoh chuan Meite in ailumin thingpui chu mipa ho chuan an in a. An inzawh chuan lengkhawm tura kal zai chu kan rel ta a, Pawngsen tlaivar ngawt loh tur a nia, ka nu chuan a lo ti a. E, kan tlaivar dawn lo, kan thil kan ei zawh ah kan lo haw ang. Tia chhangin kan kal ta nghal a. Hmingi te inah chuan kan lut chho va, Sangpui te pawh lo awm tawhin lengkhawm tur chuan Hmingi te in atang chuan kan chhuak ta nghal a. Kan lengkhawm chu kan tui vak lo a, mi an sa hawkin kum hlui thlah zan tih takah hal puh an hal nasa bawk sia, naupang thenkhatin chin chhia te an lo khawng vel rawl nen a zai tui theih tak tak lo aniang. Dar sawm leh chanve velah kan bang a. Ar kang tur chuan Sangpui te in lamah chuan kan chho ta a. A Sanga leh Thanga te, Chullova te chuan ar chu an lo chan mek a. Kan han thlen chuan Sangpui chuan tlem chhumin ar sa pawh chu a kang zui nghal a. Meilum kan in chan chiah lo nen Sangpui chuan kawta mei chhem a rawt a. An kawt a tet deuh avangin Sangpui nen chuan ka pi te in kawt zawla mei chhem chu kan va dil a. Kan i ruat te chu lo la mengin E, in duh leh chhem rawh u, a lo ti vangin ka pi te in kawtah chuan mei kan chhem a. A thenin inchhungah arsa kan an vil a, a thenin pawn lamah meilung an ai bawk a. A chang leh kan zai a, a chang leh kan han nui leh bawk bawk a. Ka pi chu zun zungin a lo tho va, Mambawi, hal puah tumah hal tir suh aw, ka lungphuin a zo lo a nia, a rawn ti a. Awle ka pi, tuman kan hal dawn lo tia ka lo chhan chuan mu tur chuan a lut leh ta a. Lianmawi nen chuan Sawl inzawnin Sangpui leh Thansanga te pawh an inzawn bawk a. Rami leh Chullova te pawh chu an inzawn ve bawk a, kan hlim ve hle a. Nakinah chuan inchhunga awm te pawh chu lo chhuakin kan vaiin pawnah chuan kan awm ta vek a. Christmas hla te kan sa a, kan hrechhuak mumal lo thin bawk nen mipa ho lah an awmawi loh lai a lo ni nen kan zai chuan kan tleirawl nuih duh a kai chhuak a, kan han nui leh rih thin a, mahni tawkah kan hlim ve hle a ni. Zan dar 12 a rik chhoh vel lai chuan kan bul hnai ni loah halpuah a puak nasa hle a, mi zawng zawng chu an la meng vek a niang tih tur khawpin thawm a tam a. Dar 12 leh chanve velah chuan kan ar kan chu kan ei dawn a, huh hriangah kan han suak a, lalṭin eng bak awm hek lo. Kan arsa kan ei chu a nem deuh nuak mai a, kan han en chian chuan bawk bawn deuh hlir hi a lo nia. Thir velah chuan arsa lo awm mang reng reng lo a, Sangpui chuan lalṭin eng nen chuan an chhuar chu an zawng vel a. Bel pakhatah chuan arsa chu an lo dah a, a aiah kan arsa kanah chuan bawk bawn min lo thlak sak hi a lo nia. Sangpui u hi fiamthu duh ve ang reng tak niin a ni lo chu rin tur dang an awm lo a. A mutna kan va en chuan a lo mutuiin a lo hnar nasa mai a, kan nui a za bawk si. Ar kan chu kan chhuang lum leh a, ar kan chu kan chhuan lum leh lai tak chuan kawmchhakah intibuai an awm a, kan tlan chhuak vek a. Rothanga leh Sawiluai te an lo ni a, insual duh khawp hian an lo inhnial a, an reh ve leh mai nain an intih thinurna thu leh hla awm chu Thansanga leh Lianmawia Muanpui te chuan sawi tur mumal pawn hre chuang lo. A ho e mai an rawn ti lut nang nang hlawm a. A ei theih tawh ang, ei ang u an tih chuan thir bel chu kan han hawng a, mai pum hi kan ar kanah chuan a lo awm leh ta luau mai a. A hawngtu Thansanga chuan arsa chu va lian vel e an ti zui bawk nen ei siam thei pawh awm lo chuan kan nui ta tlawr tlawr a. Kawmchhakah chuan nui thawm lo awmin kan han en chian chuan Nichina intibuai Rothanga leh Sawiluai te khan lo nia, Sangpui chuan Hmel chhe pa, mi in tih der vel a ni maw? Kan in ti buai der e in ti vel a, mai hi mama da ni hrim hrim a tih chuan Sangpui u chu kan va en a, a lo hnar tlur tlur zui a. Thansanga'n a ke hnuai khan dek teh u a tih chuan kan va dek a, a lo nui chiang khawp mai. Hehe a rawn ti zui chu kan nui nasa lutuk a, a lo tho a, a thiante chu koh lutin an rawn nui lut ho leh nghal a. Kan ar kan chu kan ei dawn a, Chulloa leh Thanga chuan an rawn suak a, Thanga lah ngawi chawi fiam thu duh tih takah Mai leh Bawkbawn chu chaw tawlh ah a dah a, hei hi U Sawia te thian thum eiah an ti zet mai zawng kan nui nghek nghek a, kan ar sa kan mumal a ei thei pawh chu kan awm ta lo. U Rothanga, U Sawia leh Sangpui U U Khuma te chuan kan nuih hlanin kan ar sa kan chuan lo ei phai duak leh ta nghal a. Thanga chuan, Ei kha chu rawh u, kha ramsa pathumin a sa san chuh kha, a rawn tih chuan Sangpui ngei lutuk chuan a u te pathum chu hmun phiahin a hawl chhuak a. Kan nui nasa lutuk a talangin hmeichhe ho chuan engmah kan ei lo a. Kan mipa te pawh Thanga leh chul lova tih loh chu ei mumal pawn awm lo. Tih ngaihna dang awm chuang hek lo. Arsa nawi la awm leh chaw tlem awm chu eiin kan inseng fel a. Kan inseng fel zawh chuan kan haw zui ta mai a. Kan haw thla pawh chu kan la nui kan la nui a. Hmingi te in kan thlen chuan kan inthen darh a. Pari leh Lianmawi nen chuan kan chhuak a, a hrang ve ve a sawl a inzawnin kan kal thla a. Pari te nena tawng inhre pha lo tawk vela kalin kan chhuk thla zel a. Lianmawi chuan, Tluangmam, i bula awm hi ka van kham lo tak em? a ti vawng vawng a. Kei pawhin i bula awm hi ka kham bik hleinem. Mahse a, heti lam chu sawi rih lovang, a mak lutuk. Ka hmangaihna che hian ka ngaihtuahna lu apiangin ka mittui a luang zel hi ka hmangaih luat tuk vang che niin ka hria ka ti a. Ani pawh chuan a biang leh ka biang chu insik tir pah chuan ka va lawm em tiin kan kawt kan thleng thla a. Pari leh Muanpuia te pawh chu liam thla tawhin Muanpuia lo nghah pahin kan in kawtah chuan kan lo ding a. Lianmawi chuan thla hlel taka min kuahin inhawsan ngai lova awm dun ka van chak tak em a ti vawng vawng a. Pathianin min hruai anga rinawm takin awm ila, inthen tawh lo turin kan la leng dun ngei ang, ka hmangaih che tih hriat kha, ka ti a. Muanpuia lo lan avang chuan min kuahna ban chu ka la sawn a, ring vak lova inmang thain an chho dun ta a. Kei pawh chu lut nghalin kawngka ka kalh fel a, pindan lam ka pan zui ta a. Ka mut dawna ka tawngtai chuan Lianmawi nen kan tana dilin rinawm taka kan awm theih nan ka dil a. Lianmawi atana ka dil a, amah ka ngaihtuahna a kal lai tak chuan ka lung a chhe leh ta phut mai a. Ka mittui chu dan rual lovin a dir leh ta zung zung mai. Rizai chuan ka in up a, ka tawngtaina pawh chu ka chham zui thei ta lo. Mu nghal thlawpin ka mittui chu a luang zawih zawih a. In lukhupin ka tap chu ka lo khur deuh nge ni. Ka inhawn leh meuh chuan Lalṭin lo inherh engin khum leh lama rema khum bul atang chuan ka nu in, Mami, enga ti zia nge? Enge tawh sual i tawk em ni? tia min zawhna pawh chu ka chhang mai thei lo va, ka lu chu ka thing a. Ka pa a lo phei bawk a, nakin deuhah chuan ka lungchhia pawh a reh ta deuh a. Ka pa chuan, Mami, thil awmzia dik tak han sawi teh. Enga tinge khati fako a lungchhia i ṭah tak mai? Min tih chuan ka tho va, ka hmai te va phih faiin ka khumah chuan ka thu a. Ka nu leh pa bulah chuan sawi loh theih ni ta hek lo le. Lianmawi nen kan intawn dan chu a bul atangin ka sawi ta a. Kumin June thla velah khan kan sikul classroom ah mathematics thiam loh ka nei a. Kan class chawlh lawk lai a ni a, kan pawla lo lut chu ka lo zawt a. Chawlh lawk chhung zawng chu min zirpui a, a chawh dan engkim min hrilhin thiam pawh ka thiam phah hle a. Chuta tang chuan min lo ngaihzawng chu niin mahse engmah sawi chuang lo. Tun kan sikul chawlh hnu hian lehkha te min rawn thawn a, chu chu kei pawhin min duh a ni tih ka hriat vawi khatna a ni a. Christmas ur lawk zan khan kan thiante kan thlah zo kha kan pahnihin kan haw dun a, min hmangaih thu leh nakum pawl sawm chu ka pain Aizawl lama kal turin min ti a, nangmah hmu pha lova awm chu ka thei lova a ti a. Chutah chuan kei pawhin ka lo hmangaih ve nge ka tliak nghal hnawk mai a. Amah Lianmawi min hmangaihna ka ngaihtuah piang hian ka lung a chhe ziah mai a, a mak ka tiin tumah ka thiante pawh ka hrilh ngai lo a, amah Lianmawi hnenah pawh heti lam hi chu sawi tawh suh te ka ti thin a. Zanina ka mu tur ka tawngtai khan ka tan leh a tana rinawm taka kan awm theih nan ka dil a, ka mitthla a hmel ka hmu leh a, min duh a min hmangaihna ka ngaihtuah lai takin dan rual lovin ka mittui a lo luang a, ka hmangaihin ka khawngaih a, line an a tinrengin ka khat a ni ber mai a. Tihngaihna dang ka hre lo a ni ka nu, enge a chhan pawh ka hrethiam lo. Tia zah pawh sawi theih tawh lo a, chutia ka sawi takah chuan ka nu pawh chuan, E, Pathian kutah innghat la, khuanu Samsuin ni dawn lo pawh ni maithei, eng pawh ni se ka tawngtai ang che aw tiin min tawngtai ta a. A tawngtai zawh chuan min kalsanin kei pawh chu ka lo muhil zui ve ta a. A tuk zing khua lo varin Tluangte halpuah halin min ti harh hlawl mai a. Ni pawh lo chhuak ut tawh chu niin ka tho ve ta nghal a, kum thar ni a nih avangin chawhma inkhawma chawhnu ruai ṭheh tur a nia. Nilenga ṭha taka hun hmang tur chuan ka rilru te siamin ka inbuatsaih ta sauh sauh a. He khai bungrukna kan lo chhiar zo ve leh ta reng mai. A tawp thlengah min ngaihthlak sak avangin ngaithlatute inchungah lawmthu kan sawi nawn leh a ni e.